engtin nge kan unau pa tan kan tho thei zo thiam thil po nei hleilo ka mu dan chuan mi chak lo te hne na an chak thu a hrila lo ngai na in an theina song song an peta ani athil ti hi a hri chuang hleinim hring eite hi an hlo an nun ro mol mangsi an thiangai puak dar vek ro se nunga kan thrim ani don sin anunga kan thlim te chuan a hri chuang na fa thave I lo chak ringot lo ani hi mo lakir nga lo ro a chiang thokhat in peng da sham ru in chi ai ma mi hring lu al lai kan voi khat ton na poni lo dik tak chon avoi thum na in lo hra ve lem lo ni mo ban par ka mutlat mai khopui hi ram hnuai a in a him jok tur ani lom ni ram hnuaiah kan cheng thina lu al lai om ve lo guys thu tak khel tan to ila chut thleng siam tu hi ka thu tak du in hril theingem a hra thiam meyang in hria em mi lo an lo chan an that chiat wang kan bei let don chuan an ni ai kan that chiat angai